Gunfight at the OK Corral, 10 ni na. Dok holiday ya churui zonga rui hau lo, a rui der mai ani. Englai mai na rui ve ngai lo. Tuna po hian na thil ti la ya ning thuta, Carly bila chumana, chumi nuwa muang changa zu in thuai ngak lela ni ber. Deputy pakhat zok chuan sakor chu dok holiday ya nak pek zong ina din tira ti chuan sakor zin le lama abuliam thuta dok holiday ya chu avakap ta a deputy pakhat zok ero chu chelovina sakora ala thurenga doka chu a in her thuta apuak rok chu voi khat chia met puaka ama ron kap tu deputy ban chu avakap tliak ta a chupa chu asakora tangina tla a twala ya chuan na twar ti hriat tak hian a thuta a doka chuan unaw pa avapoi te hlau ve veilamini hanti chin le du mai lom ni a hanti a chuti lai chuan Carly bila chuan apuak ruka chu ve ta thuta doka chuan Carly alua apuak ruko ma chuta hantuma chuti lai vek chuan puak ruk danga lo ri thota Carly bila chu achal dara silai mulut twar lovin nungzong in atlu thlopa akapo chon man lovin athita ngala Carly bila tluk rual vek chuan dok holiday ya sai doi ken chu ake chuaya achunga zu chu abozo ta veka nung lampo hoi du chuang lovin doka chuan white lubuk mel chepa a han tingota uiti hriat tak mai hian a ke chu a han ena Carly bila chu a han en le a iti luinga tani mo ti pa in deputy sakor chung chuang puak ruk pai lai chu avalak saka anung lama puak ruk ron met puak tu kha tu ma shil ngai lovin waita ni ti a hre chiang tlatani chu wangin zural hi a om ve ngai ani chuan nang hi chu a thla tui ni nge yang a han ti le a deputy chu a thian pa la son turina shil ta a thilom dan mu chian tumin mi then khat chu po nan lo chuaka ma se po na omte chu tu te nge an ni an hriat vele rang takin an pil bo le ta ngala wai da po chu aron in lan ve to a dok holiday ya ne na chuan Carly bila thita sia a thina hmuna hian sheriff Brian a local ve nge yang chu wangin naktuk zinga chwa chu arem to lo nangma wangani aron ti a doka chu thin ur kher maya nangma awangani te hanti chule Carly bila khaka po ka tum reng hleinem chuthlok ka tum lain iron puak ve ringotani kha a hanti a China si saloon a chuan valuta zu ni a han leile ngata chu chu akeng chhuaka wai da chuan dok holiday ya sakor chu alo chel saka dok holiday ya chu sakora chuan alon kai ta a wai ta pahne na chuan kapa emoi in ti hi ban san thwai ro a han ti maka wai tar pa chuan ikal to ang miang alo tia doka chuan a reng thu in engwangin ngei la din ve reng Carly bila poika phlum to ni lom ni chu itum bera ni lom ni ka kuta tangin dollar sanga min chu sakani ngot kha chu phado nim ni a han ti deu saka wai da chuan inun na ka chan him zo kani kha ati man chawa dok holiday ya chuan kawwa a han tia a thin rim em awangin soitura tla cham ve ta hiala tun tum hi chuan soitura hai cham tlatani atopa zong Carly bila kha rui ema voinga po min kap ma se min fu hau lawang man mai to tur kani veinen shep tak che chuan a han ti le rama wai da chuan a roi ti ka shelawani ati a dok holiday ya chuan nuya han tuma ma se azat lo ema wangin a mui mai po chu nui turina siam theilo hiala chuta van dwai na kong chu kan nei thewani hi zu ka ina piangin ka khu zia in ti fel fashion mai ka lo ko pal le ngal awahan poite lul em atita chiama Marshal Kirgana in lampanin asakor chu chak deu mai na tlan tir ta ngala wai da po chuan muang changin doka chu azui ve ta a an kal hnu lok chuan ko thlera chuan midang te chu an lo chuak ve ngam ta chawa zingdar ni thlenga lekha an den na do kan chukilin dok holiday ya chu ama chawin na lamenga ano ken lai chu achan ve in phai to a abul vela mi te chu an na ring hle hloma dok holiday ya ero ala har ema aril rupo ni dang ai na har film zo ke moti mai turani pakhat nar lai chu atop chota
doka chuan ava mel pheya chupa chu anar zui le tamaya chupa chu amu hil tak tak ani ti a hriat chian vele zu chu a in zowa adanga han thli le a chuap te chu a che hle to a zuwa ina piang ina khu zia ma se hemi tum hi chuan a khu lo tlatani boina lo thleng tur oma hriat phot chuan in sum theina mak tak maya neya khu po khu ngai lawani hemi tum hian a bul na yami in ka luman tum ni a hriat na doka hian a nei tlata chu wangin angaya tha thei mia lo ramdang da ya te chuan ama hotuan tamang ti a hai lo ma se tu na angai that lo na hi chu gan men lo ni to tan chuan thil ngai twa mai chi ani lo ti po hriani pindan chunga tu emo ber hian tha min tu mani mo wai ta em ni ang teu lo mai McMasters apo ni thei lo je kamo ni lo Johnson em ni don karing mang lo keimin tha awanga hlok na tur eng ma nei lawang pa fel tok takani karing kok ait frank kamo ani thei lo blue ya hi achan chin ka hriat tlem berani kap kaw mitter phau mum bial chelu tok pa nang hian mo tha min tumang engwangin nge tha min do klan to na hnuaya thokini wangem ni ini le ni lo chu frank kana hria ang in pani hian in rangrua lem ni zok ti te in aswang to neu newa mishing nari chu ngun deuh mai hian han ngai thla a mi panga mu hil nar thom chu a hre theya kirgana po amu ve ti kha hrengreng la chu ti ani chuan pani te chu hmui chip lovin an mu hil ani mai thei an lameng ani lo po in ti in dok holiday ya chu a in ngai to zui zela azuno chu a han tlak le popa konvar chu do kan kilsir le lama da sona blue ya le franka te chu ngun deuh mai hian vathlek ta a franka chu amu hil ni nge ina langa blue ya ero chu athok dana tangin amu hil lawa ang viau thung amit zon chu konvar engin a chhun lawa wangin aming ru thei nge yang ti aring tlatani blue ya chu doka thut na pia loka thut thlenga thumu hi ani a doka chuan va ben mai tum ni om tak hian akut chu an lek waya ma se blue ya chu a om ngai na om tlata chu ti chung po in amu hil lo ti a hre chiang ta thowani engti a hre thei nge ani amak hle mai ma se a hre thei miau si muthil wang ni om takin blue ya chuan akut veilam chu amal puisi ra zoi fe hian a thlak thla a akut chu dok holiday ya thutna atang chuan alang thei mia lo nge a engwangin nge klan to na wangin mo chandang da yem ni zok keima himin ngai na lo ve shim em ni ingai dan le puak rukap thiam ming thang ni du wangem ni zok ini om chuang si lo kap thiam ni la I chan chin hi ka hredai to tor kala hre ngai mia si lo ti in dok holiday ya chuan blue yan ama ka hlumatum chan ni om chu alo suang to neu newa reifea in ngai to nu in dok holiday ya chuan apuak rukom chu a han wana engwangin nge ti in blue ya chu azot tange nge a chu vele blue ya mulai chu alo thungil thuta puak ruka doka chu tin chungin achani hre du ani chuan keipo in ka hre chia bik lo holiday ya ini ti chau ka hria aron ti chuak ta a doka chu a tho hwaya himril rutak chung si hian ming thani du wang ani mo a han ti a blue ya chuan ni bik chia love ma se dok holiday ya ini a berit lingani ti ina changa doka chuan asang ber a thei bera chu kan mu hunin kan hotur ti na niang mo alo ti a blue ya chuan chu tiang deuh chu ni poi ka tingot mai ka thian alo ti a dok holiday ya chuan itilo nuami ti lutuk zok chu tiang a puak rukap thiam ming thang chu ka plum thei do na I in hria ta wangin I phur hle ani ingai dan chuan ming thang hle do ni in ngaya tunang hun rem chang hi mule ngai to lo turini in ngai bok zam mia lo hian ti tap mia maya blue ya chuan chu tiang deuh chu thil om dan ani a anui zat thlak le mai ti ro alo ti a ma se dok holiday ya chuan te meu mai engma lo chu ini bik lo hi blue
I thluaka hian ngai twa na tlema om ve ti hi ka mu chuak ta min tha I du chan hi chiang taka min shil fia han tum te ati tatlat maya Blue ya chuan makti dewin doka chu a ena apwa roken lai po chu alek kun deu sota chuta enga tinge chu min zo a han ti a doka chuan hriat ka chak tak zetani ati a Blue ya chuan in rathiam man tori ni dam don to chuang hleine malo ti khuma doka chuan itidik mai thei ma se min tha I du na chan chu hriat ka du tho alati ta fowa Reilo te ngoi nu in Blue ya chuan a beri king ani ati ta a nui chung hian chu tha ka du na chan che ania an ti zuya a pistol ken lai po chu a ma ai ma in a thla fual to zoka dok holiday ya chuan thil ti chia chak na mi chia le lang tham lo ten an aya lian zok le thil ti thei zok nu niam ve an du na khovel ti boy ve shim du na te patling ni ve du na te chung thil zong chu ka hriat nu ve kan ni ine na tang hian thil thar hriat ka lo in be se ya ma se du tak Blue ka lo hriat bak mishing hi du am na akhat ril rute vai vut hlom khom khovela thil ti swal tur ti nun kan ni ti min shil non le mai ani chu atita a Blue ya chuan nangma lom thil ti swala ti chhethin chu alo ti a doka chuan ni e makkati viau reng ani do nei ni in ka in ria enge ka do chu pathian chu ompo ka ring ve si lo khovel hi mo mi patan chau lo chuan khovel hi anuam hle in ka she box si engpo ni se ti pa in akut veilam chu rang deuh mai hian a han lek chuaka Blue ya po chuan doka kut veilam chu ngun deuh mai hian lo en ve thwaya dok holiday ya chuan Blue nang le ke hi chuan kan huat shim wangin mishing hi ti chiat kan tum thin ni in ka ria mitlem te chau ti lo hi chu tu ma ka mangai lo ti pa in rang deuh mai hian akut ding lamina puak ruka phoya Blue ya o ma chuan avakap ta a Blue ya chuan puak ruk keng chuak to ma se doka kap turin puak ruk mor chu lekka na nga ya chu po chu ti man to lo asilai chu ahmet per ve nge ya ma se ama ke bulakap theita chawani ti chuan atlu noka reilo te a thita a dok holiday ya chuan puak ruk mua han thun khata Blue ya chu en chungin I a si swal tlak poi ni lo englai ma in email ma mit meng en san su ti in Blue ya thito nu chu a han zil le ri a chu ti lai chuan midang depon lo thowa doka chu thil om dan an ron zot naka dok holiday ya chuan he pa hian holiday ya ka ni wangin min ka hlumatuma a hlo chamani kha Frank tun china thian kom tur thlang film khur deu to ro thian te vai vut ti khu khi kai ve ol via wania om zenei tak hian ti ta a thuthleng ngin chan chu on ve hian han nge nga dokan chunga ake hlang ka ya zu bok chwa in le ta a in zo ve le a khu tan le tak ngal maya ai klen to na tiram mar to pa chuan to lai lir chi sang hi lungbang bula u ang dewin an din kwal tira to lai lir kianga chuan klan to na hote chuan chon eya an pia loka chuan sakoran thlung khoma u hwal chunga chuan ai klen to na chu avei ngawa to lai lir din na mun panin sheriff Brian le hote pani chuan an sakor chu chak deuh mai nan ron tlan tira klan to na bula chuan an din tir ta a aman ron pan lai chu ai klan to na chuan thin ur mel deuh hian lo en renga akyang an lo thlen chuan soihar sa du ting lo mai ro u alo ti ngal ngota sheriff Brian chuan ma se Carly bila thitlata a han ti rama ai klan to na chuan soihar sa du su ka ti kha alati ta fowa Brian chuan kami te khan wai ta le dok holiday ya te pani kha tha anin ring lo reng ani a han ti le rama Carly bila chu aru yem ni ai klan to na chuan ti a Brian chuan zu chu a in ma se rui lawang rui khopin zu a in ve ngai lo ati thlangota Carly bilai shelo to pani chu dok holiday ya chu royem ai klan to na chuan ati a
Brian na chuan a rui ani an ring ati a nang ni nin ti hlum thei ma in zui na la ti hlum mai thei ani tuna chuan Colorado an pan mek to ang anom na kan hre to si a min hne lawang ti wai ta po in a hai bik lawang ai clan to na chuan ati a Brian na chuan chuti atok to ni mai lom ni Colorado atang chuan eng maron ti thei to om si lawa alo ti a ai clan to na chuan ramria in lo chang do ni mokatia sin le ati muka Brian ero chuan eng tin ani tuna te chuan thil ti chi ani to nang alo ti ve thunga deu so ti hriat tak hian ai ka chuan a hmuya han nera wai ta te ai chuan a let ngai nin tam zo ka ni lom ni enge in la hlau fo ati ta a Brian na chuan wai ta na ti buai phak lo che hi i do ber mokatia sin alo ti ve le thunga ai clan to na chuan wai ta hi thi se phum se ani lo le taksa te chu si hal ten ei zo vek se ka du ni ma se ka du ang chu tun thleng hian la thleng ri lawani hi thin rim zet hian ti ta a Brian na chuan lung nur deuh tak hian thei top chu kan chhuah ve bok alo ti hluka ai clan to na chuan chu ti ani zongin va beile ro tun thleng hi chuan chhortla ki ni na kala mumia lo ati ta mia maya Brian na chu handing mara ai clan to na thu soi chu hnial tum ni om tak hian langa ma se clan to na chuan soidui la neim ni ti pa in na zet hian alo mela akalpa chuan ama hria tok lek hian Brian na chuan ila hria ang zonga eng huna emo chuan ila hrenga tang ti in a in ro salung oi chop ta a wai ta le ho te panga tlang le tlang in kara an kal lai chuan ni ala chuak lo boka a vot kher maya doka phei chuan vot ti le zwala mun pakhatan va thlen lain McMasters chuan an thlang lam chu azuk ko ka an thlang loka chuan thir len pal hi alo in hung tan to a hung chunga chuan bong rwalan tla hloma tin lui pakhat hi pal hnuaya chuan a luang luta pal ban pakhata chuan clan to na thu pek phalna lova hung chunga lo luta piang chu ka luman ni ang ti in ziak chu thingphe ka hian a in tara palbula thlen vele Johnson a chu sakora tangina chuka thir che na in pal chu awa chip chata anwa in hung chunga chuan an luta a hung chung an lut fel chia ti in wai ta chuan Johnson siam thale ro a han ti a Johnson a chu mak ti tak hian a lo hoi huwa wai ta bok chuan bong ralan tlat bo chu i du hau lawang ti ro a han ti le a Johnson a chuan clan to na bong te hi chu bo vek ma se poi ka ti mia lo ti in a changa pal chu wa siam mai ro wai ta chuan a lo ti mia Johnson a chulu thing deu ngut ngut chungin pal siam thale tur chuan a kir le ta a doka chuan wai ta thil ti dan chu maka ti ve hle a dan zo mi tum dan hi hriat thiam ve ka chak hle mai khongai na za ngai na nei hlek lovin mi pathumika phlum to ati man chawa wai ta chuan soi to su vin zet mai hian lo ti a ma se poisa du lovin do ka chuan mi pathumika phlum to a ruk ru ho bong ruk sa te chu an tlan bo thei lo nan palipin that tir le loi si wai kalui ti hai tak zet mai tuna hian hei hi soi ka du ni klan to na ram chunga kan lut to a min hmu na apia nga min ka phlum ma se an thiam thawang keini ero hi chu kan flex zar chungin ba ja nen in remin kan lut anga kan vato masak ber hne na chuan lo ngai thate US Marshal vek kan ni a Andrew Warshaw miswal man kan tum kan vatianga ti chuan an zam ta em anga kan man mai do na ni chu a han ti lui tala wai ta chuan i soi zo to em alo ti a dok holiday ya chuan ka shebik chia lo ka soi zo to niang tu na ri chuan ati maya wai tar pa chuan ka han soi ve nge pakhat na min hmuan in be sei lawang contention min hmu nu khan Colorado emo Mexico ramemo panatlan cheturin min ring nge yang ani na clan tonan sum se nga mi roi te chuan keini paruk hi chumin be ngam tak tak lawang pathum na chutiang chu thil om dan ani do na wangin wai sen te ma se warshaw chuan pui tu nei don lo
mi ani leng ani bik lawa wangin azam ve nge yang atita chara palina rin thil thu dik anga soi chua vekan ni dok holiday ya chuan hanti vele ngata waida chuan pangana warsho chu dollar sang huani a dollar zariat sum thum vel thewin kan chang theidon ti na ni alo ti bawa doka chuan waida soi ang chu dik don ani chuan tun thleng hian hlok na pakhat ma kan la mulo bok dollar zariat sum thum chu iwa hlo lok te ang u dikiti ve em Johnson a hanti a Johnson a chuan adik chia alo ti a apal pin chu zo fel chia sakora lon kai ngala waida chuan min phia rok na thu chu in soi zo to em alo ti a voti wanga khabe in khong lo chungin dok holiday ya chuan min nor te su wai heti khopa phubala ki cha ka wang hian kan dem hau lo che a hanti a waita ero chuan nanga du wang le ke ya du wang ni lovin dana ni awangin kan ti tur hi kan ti mai do na ni alo ti thunga dok holiday ya chuan lo men po ka ni ve tak chia lo chu wangin chu tiang thu chuan ma ni in bum ka tum ve lo ati deu ngata asakor chu malam panina kaltir ta ngala waita chuan doka sakor chu von tumin akuta phar chuaka ka fiam thu lawania dok atia doka chuan waita chu a han mel waka ka oi ve thel mai ti pa in asakor chu a kheng waka atlantir ta ngala midang te po chuan an zuya waita sakor chu an nung ta bera darkar chan ve lan kal nu in Clanton ranch chim lama Corral omna mun chu an lo thleng don ta a Corral pakhata chuan cowboy pakhat hian sakora lo soi meka Corral danga sakor omte chu an phili deu ruai hloma Corral pona chuan mi pahnih hi zangthal deri nan lo mu a paltlanga warsho chu alo thua Corral che vela chuan midang te po ti tur nei lovin an wak dar nual hloma an vai chuan puak rukan pai thewa silai dang te po mu tura om nuala waita te chuan mi pahnih mu hil ni om tak te chu an kal pela warsho chu an pan hnai zela Andy warsho chu sakor pen ria hriat vele a hoi pheya paltlang atang chuan a zuang thlangala ma se arang tok lawaniang waita te sakor chuan an din hwal ta a waita chuan engma soi lovin warsho chu a en renga atopa McMasters sa chuan insiam la i chuan na tur sakor buat sai ngal ro kan man don che ti in warsho chu a hril ta a warsho chuan engwangin mo alo ti a Andy warsho zo na chu chang do ri lovin McMasters sa chuan asakor zin pha sak ula puantel phwar betel ngal ro u ti in abul naya cowboy ho chu a han tira warsho chuan engwangin nge min man don aron tinon le a McMasters chuan Vargila tha ituma wang le Morgan tha tu te zinga itel ve awangin atia Andy warsho chuan katil ve lo reng alo ti thuaya McMasters chuan witness in mu che ni a han ti le a chutian in biak buai lai chuan dok holiday ya chuan che lo lekin white ar pangot chu alo ena warso chu that lovin lung inan khung theyangem dok holiday ya hi chuan an theya ring lawani white ar pa chu vei nei ti hriat reng hian a in se ru tlat renga warso chuan aron chim buai tur te kalo veng ani ti ina pha a white ar pa chuan lume na dora tang khan mo ti ina lo zota warsho chuan lume na dora chuan ka tel velo inkil le lama khan ka omani ati a ani le Morgan an ka lai khan ti in white ar pa chuan lo zot le a warsho chuan ka en very ngot ati a white ar pa chuan khoya tangin mo ati a billiard khel na pindan hnung lama tangin ti in warsho chuan a changa engwanga en nge ini white ar pa chuan a tile ta zela warsho chuan silai keng tu te kha midangin an ron chim buai lo nan ka lo veng ani twal tha ching ka ni ve lo ati a white ar pa chuan event man lo chu I clan to na pe che em a han ti le a warsho chuan clan to na ne na thok ka ni lo chu min pe zia ti ina changa engzat nge pek che white chuan a ti a
White arpachizia chu muin warsho chu azam to hle maya chu wangin thudik tak ril che ila ati man chawa engzat nge pek che white arpachuan hanti non le ngata warsho chuan dollar som nga ati veta a white arpachuan amai nge nuwa ti ina zot zui ta zela doka chuan ka hria chhual lo chuan mi pakhat po silver dollar som thum lekin an thral kha alo ti a white arpachu asakora tangina chuka warsho ti pa in warsho chu nai pheita a warsho chu han hnung tola ma se coral hung na pal chuan alo dang ta a white chuan nd dollar som nga dang hlo thei na tur chance ka peng che a han ti le a nd warsho chuan chutiang chance nei ka du hleinem rangzet hian alo ti a white chuan warsho thu soi chungai thlamia lovin ka thian te hitle minan tol kir deu don nia ti chuan pakhat pahni pathum ka han chia ranga pakhat ka chiara tangin nang chuani puak ruki chu ngal theyang keiro chuan pathum ka chiar thlen ma chuan ka puak ruk ka khoi mia lawang atita a dok holiday ya chuan white chutiang chu itana thalo ati man chawa asoizo main white a chuan min ka hlum phot chuan ka thian te hian an khoi ve mia lawang che chu ka tia ma che min tha thei phot chuan clantonan dollar som nga danga pele du mai che in ka ring eng po ni se be chin tlak tak ni in ka hria ati zui ta zela je ka po chuan chutianga in ti ngat chuan aka plum nge yang che white alo ti ve a white chuan azam e mai engma ti theila wang ti pa in apuak rup chutle mina han phoi doka ama aya om thol deu hlek turina han siam rema McMasters sapo chuan ngoi te white I clan to na hote po inan en thup che nia aron ti veta a ma se white chuan endi warsho hian apuak ruka phoi masado na lom ati san maya endi warsho chuan tuma ka lum ka du lo tuma po ka kap lo kalo clear ve mayani rangzet hian alo ti thuaya white ar pamit meng chu mu anuam to lo hle a ka una pa an ka hlum lai en mana dollar som nga I hlo mo in ring ro pakhat ati tran tamaya kut khur dot chungin warsho chuan apuak rukom chu awana abo matang chuan nuk chuaka abul na ya loading te chu anin sa seng ta thuai hloma white chuan patni a han ti le a warsho chuan apuak ruk chu akawa a thei angarangin a met puak na a hladeu hleka en tu te chuan white te patni chu silai khuina hlia awangin an mu chiang ve thei meu lova white ar pachuan pathum a han ti le a chuta rangzet hian a puak ruka phoya endi warsho chu avakap ve ta a endi warsho chuan pal chu avadeng dota puak ruka han ri le a warsho chu sir zong in atlu a puak ruk ken lai po chu a thlau ta ngala puak ruk voi khat danga han ri le a endi warsho chu zang thal zong in atlu thlopa thi ti hriat tak hian amit chu ameng tlera a waida chuan arwang hi apu hne na vapero u cowboy ho hne na chuan han ti a mi pathum te chuan endi warsho arwang chu an zon pheya sakor zina abok khup zong in an bang liama anni po chu sakoran chuanga chulai mun chu an kalsan tangala warsho ruang chu an phwar be lawa wangin sakor tlan zong chuan a in sep pheilop lopa McMasters sale thian te chuan clanton a hote coral bulala om chu puak rukin an lotina an din na tang chuan wai ta hnung lam chawalanga an lampo hoidu lovin wai tar pa chuan coral pal lam chu avapana apuak ruk po chu aboma khung le to a nuamati lo zia chu a chet dana tang chuan a lang chiang hle maya ma se do ka chuan khongai na chete po nei lo chu wangin asakora tangina chuka wai ta chu wapan naya wai avati a wai tar pa chuan enge ni ta alo ti a dok holiday ya chuan engni love tu na ri chuan atile tamaya wai da chuan in vain in poisa ka bani kala peyang cheu a han ti a McMasters sa chuan chutiang thu kan hne na soyangai lo alo ti a
poi ka ti khop mai McMasters chu ti ani zongin in laka ka banasa hle ani kalome wai ta chuan ti a an vain amal malina han en kwala ma se akyanga ding do ka ero chu a en kana chuta thianin mamo ve huna chuan min hril don nia a han ti le a Franka chuan dok blue yakhani chanchin mak tak takina soinwala ka lum che atumani po ka ring to rengani chu wangin huat na che engma ka neilo doka ne na chuan ti a dok holiday ya chuan kalome ti chawin a lo changa ai claim to na ho te chu ankal dar vek to a McMaster sa te ho po chu ankal bo to boka dok holiday ya chuan azu u mala chuaka engle khole chan zongi pek that le kha khatiang khan ke chuan ka ti ve hau lawang a han ti a zu chu a ina a khu ngal chiama wai ta chu pek ve tumin in vela tha ang a han ti zuya wai ta chuan kamamo love a lo ti a dok holiday ya chuan ani shep tak chu tukin zinga thil lo thleng hi thei ngil nan zui mamo ti ka hria ka hai mia lo ti pa in zu chu pe ka han tum le a ma se wai ta chuan a du lo ti a hria tin ama bok chuan a in le ta a ka han ngai twa kir le a okay Corral kan chwa san nu minute nga a khan white a tha ma che in klan to na hi that ro tia fui che ka tuma ma se ka fui ta lo che ani ka za em che awangin chu tiang thu chu han hril ngam tur che ka ni si lawa ti chuan Virgila chuan tuar ta a Morgana na tuar le a Oriental saloon na thok heria ne na I thu tiam po kha I bo cheta lo nge I bo kani court ma a heria kha thu she tu ata na I man lo na chan chu a ne na thui lo tiam to wang khani ini nga ya ma se ani mia lo atita a twala ya war sho thi sen khang to chu a han ko ka hei hi idu wang ani white thil dangina da lang che ti hlau wang ani zok o thelo khan engtin nge soi kha a han ti a avan wada ka phuba chukalata a han ti zui le a white ar pa chuan dok soitam to te su alo ti a dok holiday ya chuan anni ho hi man ngot ma la federal court a chuan thiam lowi chantir theidon lo ti hria a chu wangin man po itum mia lo reng ani keini ho hi min bum chhuaka I le kha ken te po kha warrant an ni lo hunting license ani kha atile ta a wai ta chu a mai bul che ta wa ena ama saberin still wela adota Pete Spencer chumi nuwa Carly Bila amak ka tingot mai ti pal ni om taka Carly Bila iron ka lumatang khan thil om dan ka chui thiam tran ve ta chawani milo bum chiang nge mai war sho apoi that le to a tuna chuan ai clan to na chawi bak to ani kein ka tum ang chia bokin clan to na chuka lumi tum do na clan to na chuka plum torin waran poi mamo to lawang atita a azu chu han lek chuaka kha lodok inro keima ang boka mi nun nala ki ching ve do na ni zongin keima ang boka zu in poi ching ve turani a han ti zuya wai ta in sum zo lo chuan doka maya na zet mai hia na beng ta a ari thwai nge a dok holiday ya chu atlu a in beng tho tum lain a khu alo chuak ta hiala a mai te chu adang zo vek to a thi mai don ni hialin alanga wai ta chu in chhir to hle a ma se han pui ngai na a hriat lo awangin dok ti in dok holiday ya chu a ko mol reng ringota dok holiday ya chuan puak rup phoi tum ni om tak hian akuta han che ta ma se aromula phor chuak ta zoka chu chuan moi thi chu a hru a ala khu bor renga wai tar pa chuan dok min ngai dam ro atita hlol la chiang mang lo zet hian doka chuan apoi love are to e alo ti a akhu po chu alo nep ta sota sir zong deuh hian wai ta chu han mela min khoi le vai chuan ka ka plumang che tikhan ka tiam to che a ma se ka that lawang che kala ka thin uri ni lo iningai mia lo a han ti a wai ta po chuan iti dikani engwanga ati man chawa doka chuan wai ta ril ru chunga holiday ril ru lo om ve hi huani chumi laka chuan I thin ur thin ati a akhu le ta bora tle ma zia om deuh nu in doka bok chuan
dan hian nangma aphuar che awangin ithin ura chutata chutal chua idu ani ke hian dan chu poisa lo hle ma ila ithu hnuaya om kani lawa wangin min do theizela ma se iril ruwa dan bo chiat du na lo om thin chu I huani a hanti le a wai ta chuan dok chu tiang thil chu adik le dik lo ka she phak lo ma se ka beng che khapoi ka tingot mai Colorado a ka shwa yang che henglai bo ruak hi ingei lawani ati a dok holiday a sakor chu avakai na ya doka chuan klanto na hi thotheya ala om chung si chuan shwai bo che ka du lo alo ti a wai ta chuan chu zonga poilo khun taka in ngai twa veri po ka du karil rukal mang hi sha chian ve po ka du ni atit na a zalo zet hian han nuya chu tiang thu te ka han soi ve ta khial chu katar ta hle niang an ti zom le a dok holiday ya chuan tunge tar lo bik ti pa in dina han tuma ma se ding chuak zo lovina thuta noka wai ta chuan doka chu apom kang nola sakora hlang kai ta a Denver Palace chu hotel lian le ro pui deuh mai hi ani a achunga wai ta lu lai chuan hotel clerk chuan alo mu a Mr. Up idamem ipindan tur chu bellboy hian shilang che ithian te pindan bula che om ve do na ni alo ti a wai ta chuan thian te chu tu te ngian ni po shemia lova ma se she om takina oma ti chuan bellboy nen chuan anin zui ta a pindan chonga in khai chona lift chunga an thut lai in wai ta chuan a ip khai atangin puak ruka phor chuaka amua thun khat veka akor chung ipte a akta a pindan turan khen ma a pindan pakhat kong khar zona an din lai chuan tongria han ria a hei hem ni ka thian te omna chu ti in bellboy chu azota bellboy chuan ani thua hril hnu in kong khar chu akik ta a in chunga omte singa pakhat chu Solomona ni tia hriat vele wai ta chuan a puak ruk chu bellboy a pe a in chunga lu santa a pindan chunga chuan klama saforta fichale Solomona te palian lo oma kan lo ngak che sin doka chu enge an zel ti in wai ta chu an lo zot loma wai ta chuan a thalo hle damdoi ina om ti ina changa chibai ten in book kwal nuwa thu ho mai mayan soi nu in wai tha chuan engti tura local nge in ni ti in a zot ta a ti tur nei lovin heng la ya hian kan local lawang ti hi wai ta hian a hain ka ring hau lawani support ta chuan a lo ti thwa ya Brian chu governor ne na chuan a kal ta em min ban don ta em ni wai ta chuan a ti le a support ta chuan Brian chu eng han ti thei tur ani to lo he le kha hi chiar ve mai ro ati a fitra chuan le kha ron phor chuaka Federal Court le an IO tura officer ruat te chu poisa lova Brian le a ho te chuan thilan ti awangin ke Chester A. Arthur US President hian Tombstone khwa a sipai thon lu karem ti a Arizona Governor ngai twa turin ti thu hi han chiara a chiar chwa mai in Tombstone khwa a chuan sipai chu an thon lu ta emni ti in wai ta chuan lo zota thon ta love sumdon na konga thil fel lo takani theidon ani ti kan hriat wang ani ber support ta chuan lo ti a klama chuan white atira po khan pui che kan du te lul nen pui du ta si lawati in white ta chu lo chwa chala support ta po chuan keima ni hian kan ti fel don chuan president po in sipai ron thon lo chu arem ti vek to a alo ti ve a wai dar pa chuan ke in ka du lo vigilante committee chu US president chuan a poisa don love iti na emni a han ti le a tu marwat ni chuang lovin mi then khatin swaldo pol an ti ang deuh hian vigilante committee an din thina chung ho chuan ma ni thu in mi swal nia an hriat te chu an mana khai hlum tleng po in an chung thu an rel ve mai thina ni ma se dan ang taka thil tian ni lawa wangin achang chuan dik lo takin rawan rela chu wangin chu tiang committee chu sarkari na du lawani klama chuan Brian hote
miswal khom ringot po sheriff po si tia kan ngai thei si chuan vigilante te po chu US Marshal ti in kan ngai ve thei thawang chu kan vai hian chiamin cham tir ve thei thawalom ma se keini a in gunfight te le midang ati la in wai ta chuan dok holiday ate ka thlang ta zo ka mo alo ti a klama chuan o ni e ati ba nuka wai ta chuan abula tanga tan le tur po ni ila dok holiday ya chu ka thlang le thawang min pui tu atan chuan englai po in sumdong ho ai chuan dok holiday ya ka thlang zok ati ta mia a reife an ngoi nu in wai ta bok chuan thilom dan chia chumin han hril ve te u ati ta a brain le klan to na te chuan pui tu za velan neya ma se an nei to lo safor ta chuan lo ti a wai ta chuan I thu soi chu ka hre thiam mia lo mai ati a safor ta chuan brain ate a in sum kan nga zo ka chu wangin an ni chu kalsan turin an ho te kan thlem mai ani tuna chuan ho an nei to lo ati a in tham po in tilawani mo wai ta chuan ati ta a safor ta chuan tilove hun rei ngai tua in sen sawatlem zo kani ati ve maya wai ta chuan heti chung hian doka ka ruai kha in soi sel box hiale ati a tukvera wada ka ai ka chu khoya nge om tak a han ti le a Mexico rama bong ro ka tan le to ti in safor ta chuan a changa wai ta chuan a che tha em ti in a zot le a feature chuan a hlok le ani ome ati a safor ta chuan white lokir le mairo kan mamo che ni I lokir le chuan chief US Marshal ni ngal mayang ati ta a safor ta thu soi chu hrelo ni om takin wai ta chuan Mexico ram khoi lai vela nge klan to na chu a chet a han ti da ya safor ta chuan Nogales vela niang white kan thang lian sot hle asin nangpoi thang lian sot ve hle thawang ti in a changa engthleng in nge ka than theyang wai ta chuan a ti a chuti huna chuan Arizona ram chunga law enforcement officer lian beri ni mai don ani safor ta chuan a ti a tuna la hian ka du le du lo soi nga la nga yem ni wai ta chuan a ti a safor ta chuan Washington khopuya thu thlen le thwai tur ani a rei kan ngak thei lawang a ti a wai ta chuan ka in ngai tua anga kalaron ria tir le zo kang che u ati a kong khara chwa mai hi han tuma klama chuan wai I du thlan chu min ria tir le angem a han ti le rama wai ta chuan kala ria tirang che u ka thi kha ati a chuak ta ngala Rocky Mountain tuberculosis damdoi in chunga ama pindana dok holiday ya chu tolai thu thlenga athua khwa avot boka komolina in tuam tlata doctor chuan doka chu ai exam zo to a chu wangin doka chuan enge ka an hlim om fe hiana hanti a doctor chuan dok holiday ya om zone chukok chungin khata khan to torot zukwa theila chuan music ron ri chuak tur chu alung chiat thlak don ema heta om te hi chulung chia in kan tap vek nge yang I om dan chuan du thua sam lo hle ani alo ti a doka chuan I thu pek kha chu ka zom tha hle sin boruak tha te artui thar te le a han ti a doctor chuan zute inbok min tilom tur chuan in ti dam tum wa ka ngai lawang kadam lo enkol te hian min thi san jing to boka ngaya ka nei ve to ni ma se ti in a lo soi khala doka chuan keipo nui chungin a lo ti a anuya wang chuan a han khu chiama nui za lo fe hian doctor chuan nui na savak su nui hi chuap tuam tu rang in ngei lo zu hi sim thwai lo phei chuan inun chu hetiang hi ni mai ti pa in akut chu a han el ri thota dok holiday chuan pahlim thei takini he mole alo ti ve thunga chuta damlo khumbula omata ni thangot mai a han ti el le a doctor chuan puitling ni to a do thili du zo kem ni ati ta maka do lave ka fiam thu mai mai ania dok holiday ya chuan ati a doctor chuan dok holiday ya enkol tu ne na chuan vurom na pindana khan da le ang che ati a pindana tang chuan a chuak ta ngala
Attendant dok holiday ya enkol tu chuan doka chu bathlara nor chuak ta a doka chuan omze nei tak hian attendant chu a han mela chu vele ani chuan a korfual chung lama tangin zu mala chuaka dok holiday ya chu a peta a doka chuan zu chu a han in popa adan pa ngai ang bokin a han khu zui chiama a khu top lama chuan waita lo lang ve ta a doka chuan zu chu attendant ne na pek pa in ka ngai dan ria ti du chuan zu hi hrisel na ata na thalo le a chu wangin I in ve mia turani lo a han ti a attendant chuan zu chu a ak bowa pindana tang chuan a chuak ta ngala waiter pa chuan avahan vot vele a han ti a dok holiday ya chuan komol le tolai thu thleng ka cha anga ka ti ang hian han ti chin ve te reng alo ti a waita chuan ka khongai che chu bei sei vak su ma ni in tinai ni hi enga nge zu hi ngei to mai lo a han ti a min zil tur ngota heng thleng a local hi chu ini em lawang chumo dok holiday ya chuan a lo ti sana Denver kwa hotela Horay Solomon ale thian ten min nga ka Tombstone kirle tur kani waita chuan a lo ti thuaya dok holiday ya chuan manchen tu mani chu a lo ti mia a waita chuan tum love US Chief Marshal ni turin min so mani ti ina changa Brian ale ho tengam khop deputy an pe che angem dok holiday ya chuan a ti a waita chuan Brian an engma ti theya nei to lo a ti a doka chuan a thani chu ma se klantona a han ti le a waita chuan ani pokal bo to nogales khovela che thin ani o me a ti a klamale thian te chuan chung thil chu engtin nge an ti thei dok holiday ya chuan a ti le ta zela waita chuan ai klantona ho te chu an thama an chu sak vekani a ti a chu tiang chu thai ti puyem ni doka chuan a ti a waiter pa chuan ani tur chu ni zo to ti chawina changa doka chuan chu tiang khopa thil ti ol samani si chuan enga nge tira khan harsa ke ni min tir lovin klantona ho te chu an tham ngal mai lo thi ngamin ke ni kan rang sia atita a an seng tamlu tukang waita chuan a ti a doka chuan tuna chuan sen tamangai to lo ti na emni alati ta fawa waita chuan sarkar lai puyan in rol ai chuan hetia ti mai hi an tan chuan a hlok zok ti ina changa doka chuan Mr. Arp kapu heng thila wang hian alom I thian te chu ka ngai san em remjang zong tu te hi a han ti deu ngata Dok, Adjutant General ni mai po katana bei sei thei do na ni waita chuan a han ti le a doka chuan ni idu em ni ti in a lo zota ka shelo waita chuan a ti maya doka chuan ke chuan ka shia ma se ka shil ve lawang che shil che mai lai oi chuang lawang a ti a waita chuan heta hi chuan I ngai tu om vak lawang chumo a ti a doka chuan ngai to om lawang an somna che chui pom do nim ni ati a waita chuan dot soi mai thazo kina sia a chu wangin o chu ai niam chuan min thlem se zong kakal hau lawang kakal du chan hi shethia mang chumo ati a doka chuan shethia me ka shethiam wait kan thua in mu lo wanga min bena wang khan ke min enkol hi imo a ngai mia su ben ai chuan zu no chan ve po in min ti chena sa jok Tombstone khwa a chuan vakal ngei ro atita a waita chuan I that deuh huna Tombstone khwa a chuan kalo be sei ve chi angem an ti le a doka chuan te re nge a alo ti thuaya waita mu lo turin le lam hoi na nuya waita chuan a ipte tangin poisa tam fe a phora hei hi doctor ne na pek ka du a han ti a chu a chuan lam mai mai ani ti alang chiang hle a doka chuan poisa chu rang je thia na lo la a keima min pe mai ro dam takin le ka ro ro chunga chungleng sawati an fu khuna po kalaron shereng thi nang che atita a waita chuan dam takin le ti pa in po na chwa san ta a dok holiday ya chuan bathlara tangin white arpaliam tur chu a clear zui renga ti chuan pindan chunga atolai thu thleng chuan a in lir lut ta a rel kong chu chho viawa
rel po chu akal muang hle a tukver bula thu in wai tar pa chuan pon lama thlira a in ngai tua muk hle maya pindan chunga chuan doka chungoi rengin a lo luta wai ta sira chuan ron thu ve a natwar ti a hriat hle maya ma se a in thuam ngun da na tang chuan in thu patum hle ti a lang boka abula lo thu chu holiday ya ni ti a hriat vele wai ta chuan makti deuh mai hian a han ena dok holiday ya chuan rel hian makna takani kei chim lama nogales panin kakala nang tombstone panin marla mai kal boka ma se rel thumuna kan chuang dun tlat boxi hlim om tak hian a han ti a waidar pa chuan makti zet hian nogales cycle don mo ti in a lo zot thwaya dok holiday ya chuan ai klan ton anen ti tur poimo tak kan neya nogalesa omsiani nang khongei kaldon ti ina zot leta aril ruha le ma se waida chuan in sum har sa ti ani ang a han nuya ngoi mai mai te dok ati tangota doka chuan a ipte tangin poisa no tam ve hi phora rel chuan man hi dollar som pariat le sen som ruk panga ni a eitur ka mamo do na wangin dollar som ni nei tamaila mamo na thuta om takin dollar som ni dang chu kol bokila hei ala bang zong chu ti pa in wai tamal chunga chuan notel cha fe hi the pheya ama vek chuan wai dani a chila wangin ramhuai ang mai in thili ti thin ti chu a chiang alom ma se minai sai lo then khatin na thazo kan pek wang che a kei hi damdoi ina toiral mai tura min nut chia du khoparam huai swali ro chu ini lo ti ka hre chiang a han ti le a wai ta chuan engpo ni se ka nut chia che kha chu bak soyangai lo alo ti a doka chuan atira kha chuan tombstone a kirle itum tak tak e mo ka ti a ma se min kalsani du na chan tur kha ka han ngai tua chianga klan to na ni ngei ti ka hreta thutani atita zela akut cher chezet mai chuan wai ta ban chu awa vuana I chunga ro rel tu kanilo klan to na idu ani chuan klan to na chupan mai ro kei poin ka puyang che a han ti le a wai tar pa chuan dok imi pui ka ngai lo alo ti a doka chuan enga ti mo kala kai thina rim le ta elo ati a wai da chuan rim ozong lo enga ti ngei hria thiam lo I thi trep to ni hi I kutte hi han en ve te dok ati ta a doka chuan ma kut chu han ena za pui om khopina khur na sa ni tak hi wai ka kut hi chu ma na tanga khur to ani ti hriat ve kha a khur na chin po eng chen nge ni to ang kumsom panga ai na tamma to ang inti boai lai chawina re thin a han ti le a makti om fe hian a han menga ha ka phoi chang po in ka kut khura re ta phut mai thin hi kei po in ka hre thiam phak lo chet po che ngai mia lo oi har sai ti hia lang ati mol mola wai ta ero chuan dok damdoi ina khan vakir le mai ro alo ti thunga doka chuan ka kir le don lo wai I bech khala wa rengi tu mem ni a han ti a wai da chuan keini dan chau hi khovela dan chhuna ni lo Mexico rama po dan chu ve tho federal ho ne na ka kalanga an rama ai klan to na chuan swa la bola ni phot chuan kaman thei thawang ti ina changa doka chuan federal ho vinan pui che chuan ke hi chumin mamo ve lawang alo ti ve maya wai da chuan itidik alo ti thuaya doka chu thut thlenga chuan on fe hian a han thua ma se takin ti thuwa ka local ve thawang thale tori hai cham chang ti ti puyatan min du don sin nui chung hian a han ti rama wai da chuan tong tamte chiam po ka peilo alo ti sana kei chu ka pe wai athang khok hria ti du wangotin iri ru them shem huna pai lut su othang khok hi chuan I hriat nu lo chu thil thar eng ma hril thei lawang che doka chuan ti le a wai ta chuan thu om ze hria thar takani chu a om zia ni a ngai nei rengi mo chu ati a dok holiday ya chuan nei mia nang
White ka tong ri siat ka cha ka wangin achang hi chuan ka tong ve mai mai thin ani. White mi zong zongin du enge mon nei thewa nilo mi tam zokin du enge mon nei theu nang hian da ni du a I hmangaya ingai na ni ingai na chan po ka she ve lo ma se ingai na miau si chu wangin keipo in ka howak lo mai ani ati tabor bora White apa chuan nuama ti lo hle a kalome a han ti thlaroka doka chuan ani le mi hring theu kan ni ti hi phat tum to su ati le ta a White apa chuan ka phat lai po ka shi hleinem alo ti bawa dok holiday ya chuan ithil mangai le ngai nat em po hi achang chuan hoisana trul thin thil thalo lutuk takalo thlen chang chuan ithil mangai le ngai nat chu hoisana ngai ve bok thin ai klan to nan da ti boya tang chi hian chu chui om dan ani ingai nat ber dan chuan apui thei talo chi a kan dan hi a that lo wang po ni bik lo dan hi thil engkim ti thei ani bik lo wang ani ti chuan nangma thui ni puak ruk hum na kut chu mangin ti tor tul nia I hriat chu itilui ta zela henga wang hian iril ru ti chhelu tuk su mihring ve boki ni ti hi pomla dan hi aswal ve thei bokani ti te hi pom bokla engi mochang te chuan mani inda ran hi atul ve bokani ti hi shereng ro chutia itia wang chuan law officer ni tlaki ni talo ti na ni chuang lo ati ta zela wai ta chuan ngoi to te ka ti dok alo ti a doka ko ki chu awa wana onem tak hian ka tumlo takin ka vin vak che ni I thu soi chungai twa zui ka du wang mai ani atile thuaya doka chuan kalom zong takani alo ti a mutchuak ti hriat fe hian han ha ma reilo te a amu hil ngal tamaya darkar khat nuwa wai ta chuan ring se thiana o han thiana doka mu hil chu alo har ngal vata wai ta chuan dok I thu soi khan om zia nei ti chu phat ka tum to lo ma se engwanga min kop ve tlat nge ini hi min shil ro atita a min po ming chuang lovin dok holiday ya chuan engzona a thlak deuh nge min zo tak pek alo ti a wai ta chuan zo na fing takani thudik tak mi han shil te a han ti le a doka chuan katan thian rin om berilani kanung lama po omla min vit zui mai lo tora karin ngam chu nang chau hi ini chu zong chu ni ti chungin wai ta chu a han mela ama bok chuan chu zong chu ni ka ring danina phwar che awanga idu angai om thei lo hi ka khongai che po ni mai thei chu wang chuan ven him che ka du po ni mai thei bok ka hre chia bik lo ati zom le a chuta zong wai ta chu zadeo mai hian anui ta a ni tam fe chunga anui masak berala ni nge a doka ne na chuan kalome ati ta a dok holiday ya chu han thungil te a khaile thudik tak min han shil te engwangin nge englai po amin kop tlat ati ve ta a wai ta chuan englai po in ka kop tlat leinem che Tombstone khwa a po ka ngai sak top lo che kha alo ti a chu zonga dik chia lo mamo che ila chuan I lo tlan thwai thawang doka chuan ti a wai ta po chuan ani mai thei ka lo tlan ngei ka ring ati ve ta a doka chuan engwangin ngei lo tlanang I huat zong thil tam tak ka ti thin lo em ni alo ti a wai ta chuan outloi ni wangin mo ti na lo zot thwaya doka chuan ni e ti na changa wai dar pa chu rei fe han in ngai to a atopa chuan muang ban fe hian hasiam den ti sini a tulna wanga gambler inlet gentleman ni si ma se nat na in kut do ang maya om mun nei theilawa asiami ni bok fing tak ma se khovel swali na ti phak pasang tak ria tak maidang lep na tuara thilek lek ma se chu ti chung po a che rang ber lau om ber puak ruka thiam beri ni tlat bok thiana ta ni tha ema mel ma tan du om lo takini thung poisak nei mia lo makti tham khop hia la thil se theile ril ru chakini chung zong zong aya ka ngai hlut ber chu thi thlenga thian tha le rin omini na hi ni atita a dok holiday ya chu ngoi wanga chuta ele ole kalome atita sapa
wai ta chuan chu aya moi nai zok chuan soi thiami la ka tingot mai a han ti le a angai chuang lo zu ini du em dok holiday ya chuan lo ti a ka du lo ve ka lo me wai ta chuan a ti thwaya doka chuan keipo ka du bik lo a ti ve ta hiala adam chunga zu mamo lova a om thei tum khatna la ni nge ani mual pong lai atangin an thlang lam phai ruwa ma bong khal lai chu wai ta le doka te pahni chuan an zuk thira an kianga chuan captain riu ta le ho te Mexican sipai chu an om ve a an vai chuan sakora chuangin an thlang lam chu an hoi chuk veka rifle an nei veka chu baka wai ta le dok holiday ya le captain chuan puak rukan pai tel boka captain chuan ho te zinga pali chu thua han pe a dokale sipai pali te chu nunglama tanga bong rwal chu dom turin an chuak masa a midang zong chuan bong rwal chu lo ngak turin an tlan khala munrem changla ya anin zar phara an lo chang ta a vai vut khuwa na saboka mishing mel mu chian po har sa hle a bong rwal ma shwai te chuan an ma mishing lo in tlar sakora chuang te chu an mu a an ding ta hloma bong ron khal tu te chuan thil om zia hria tumin malaman ron pana chu vele captain riu ta chuan ban phar vek ro u ti in alo auta a bong veng tu te zinga pakhat chu alo ma safal dewa arp hengla ya te eng ti tora local nge ini ti in white arp chu aron bia a white a chuan nangini mola thi go klantonan khoya nge char che liuk shortan khwa atanga chwa nu che khan ka mule talo reng che a ti na lo changa klantona chu tunge lathi go chuan lo ti a white a chuan e heu chu diang hoi zong chu ni don mo ati ta da ya captain chuan ho te chu thua peta a anni chuan bong khela chin chia na in chu te chu an han en kwal vela chin chia na then khat te chu rin khat chawa thai chia tan ni awangin ral nuan ni ti an hre theya lati go ho te zinga pakhat chuan enge ti an tum ti in wai ta chu han zota wai ta chuan bong rwal zinga tang hian in bong rwal an khal sang do na ni ti in a changa lati go chuan arp an la hril ve lo che ni mai thei tun ma po in min manan tum to thina sin a han ti deu ngata wai ta chuan Mexican sarkar bong in la rungai lawani don chu ati san maya lati go chuan Mexican sipai te chu musit om deu mai hian han ena a ho te zinga mi akyang na ya lo om ve chu che turin thua petangal maya chupa chuan sakora pother thuta waita lam chu pan pheya apuak ruka phoi ngala waita po chuan rang dewin puak ruka phoi ve ngala chupa chu awakap ta a Mexican chu ai eu ora asakora tangina tla a anin kap tan chu ni tamaya Mexican sipai te chuan lathi go ho te chu an kap ta chiama pathum chu rang deu mai nan kap hlum ngala midang te chu an tlan cheta a silai thom lavin bong rwal po chu an tlan dar chuma dok holiday yale Mexican sipai pali te omna lama chuan lathi go ho te zinga pahni chuan an sakor chu chak deu mai nan ron tlan tira doka chuan puak ruk chu voi thum chi a han met puaka anni pahni chu sakora tangin an tlangal top maya doka chu sakora tangin a chuk wata chu mi te tlak na mun chu pan pheita a pakhat zok chu vai vut zinga lo thua akut liam chu akut dam lamina lo vuana akun tlat boka doka chuan sama vakwai daka aha mai zona puak ruk mora hol chungin tu bong nge in khal ti in a han zota chupa chu rum huta ma se engma soilawa wangin doka chuan soi thwai ro ti pa in na fe hian chupa ha chu han hol zuya chupa chuan Spanish strongin ka soi chuan min that nge yang atita a dok holiday ya chuan i thi don rau po in ka kutai tua rei zok nge yang bong nei tu ming hi min hril lo chuan ka that nge yang che ma se ka tha ma che in I ha hi amal malin ka phoi vekanga a khol thei ang berin phoi ka tum ram bokang she om ka ti do na iring ani chuan iring swal hleang chak tak chungin ania I ha chu ka phoi vek don ni tin a kholo thei ang berin ka phoi don ka ti to kha
ana thei ang bera phoi chu ka thiam tlatani dentist ka ni miawa el dentist holiday ya ka ni hi I ha hi ti in a han cham khum chiama ma se soitum chu a soi zo man talo chu pa chuan zam o ti hriat deuh mai hian holiday ya puak rukap thiam ve bok mi tam tak lo ka phlum tu holiday ya kha inimo alo ti a dok holiday ya chuan ama holiday ya kha kani ti in a changa chu vele chu pa chuan klantona ta atita a dok holiday ya chuan kalome ti pa in chu pa chu hnung zong in han nam vaka akal santa a apuak rukpo chu abo ma khung le dai to a liam pakhat zok chu amal pui wani na lo thua lau om deuh mai hian doka chu alo en renga doka chuan eng soi set lovin chu pa chu tlo tum ni om tak hian avatin uaya nang ve thung hi tu bong nge in khal ti in han zot ve a chu pa chu angoi renga ho hlua ti hriat tak hian dok holiday ya chu amel reng boka chu ti lai chuan wai tale captain po chuan doka bul chu an lo thleng ve to a doka chuan rang dewin a puak ruka phoya chu pa chu tin ta a ma se re ya tin man lo klantona bong kan khal ti in chu pa chu alo au chuak ta chu la dok holiday ya chuan a puak ruk chu abo ma khung le a wai ta hne na chuan awan duai man teu hle mai tuna chuan ai klantona man na tur waran chu siam thei to ang a theyangem captain a han ti a captain chuan chung mi pahnih te chu man turin a ho te chu han hril phota chuta hretu kan nei ta boka waran chu siam thei to nge yang atita a wai ta chuan iti tha edok tuma kan man ve theilo lathi go phei chu tlan chuak alo ti a doka chuan adu le chuak ro se klantona poimo ber atimaya wai ta po chuan ni ai klantona chau kan du ni alo ti ve thwaya chumi zan chuan wai tale doka chu federal office an vakala office kota chuan an sakoran thunga doka chu pen ni vel kailo na alon chho ve mana wai ta hne na chuan nangma in han lut mai ro ka chaw deuh tlat mai ati a wai ta chuan hotela khan lova om mai la thazok tur ati a doka chuan chu tiang thu soya ngai lo waran chu han la phot mai ro alo ti a wai ta chuan ingai to om lawang ngo a han ti le rama dok holiday ya chuan nui deuh chung hian wai tan thin uramin hau hi atwara zia om zok ma in ka hria alo ti a wai ta chuan min ngai dam ro mit thi meli ang tlatin ka hria alati ta fova doka chuan mit thi tharau ni oma an zia thin hi chu kei a in tle mina cher zoka an bu lak na man ruwa hi akeng tel zia bok alo ti san maya wai ta chu office chunga chuan lut ta a sergeant pakhat hian alo bia a pindandanga hruai luta chuta tang chuan adjutant pakhatin pindandanga hruai lut le ta a captain chuan wai ta chu chibaya lo buka adjutant chu a chuak le ta thwaya kongkhar chu captain chuan a khar vata thilpoi takalo thlena wanga ko mai chikani ati a wai ta chuan enge ni ta le alo ti vata voina hliam pani kan man tikha ni chin lok khan an thi ve captain chuan ati a silai mutwar lovin mo wai ta chuan ati thwaya captain chuan ni jail tuk vera tanga silai mu lo lut twar lovin anma ni ron kap tu tela chu an tlan bo man dai boxi ati a wai ta chu in ngai twa wanga ti chuan ai ka chu engtia ti tur nge ni ta a han ti a captain chuan thil zo fia tura oma wangin aman chu kan man thowang chu ma se kan mitang te ka phlum tu po chu kan man ngei bokang ma se klan to na chu lung ina tan tir tur chuan fia na engma kan nei don lawani ati a wai tar pa chuan ka she thiame alo ti sapa mi pahnih te khan ai klan to na mingan lam lai ngei po ka hria a ma se chu ko ta chuan thuwa tling don si lova captain chuan ati le ta zela ka hria wai ta chuan ati chhum maka captain chuan chu wangin anni pahnih tel lo chuan klan to na hian thuwai engma nei lo tluk chia ni ati a wai ta chuan ka hre thiame
min puina sa lea kalom ngot mai captain atia pona chua ngal mai hi hantuma captain chuan zanarei to hle na a itan chuan hlo om theido na ka hria ta wangin he thu hi karon hria tir vat che ni atile a waita chuan lom thua han shil no na pona chuak ta a pindan pania kaltlang nu meu chuan athin urlutuk chu a in sum zo tamang lova a mela po alo lang chuak ta hiala office ko ta an khon war chitin waita mela han chun chu doka chuan alo mu a athin urzia chu a hrengal maya chu wangin waran chu om theidon lawani mo ti in alo zot ngala witness athito waran siam theiani lo waita chuan ati a doka chuan jail tuk vera tanga ka hluman niang mo atile ta a waita chuan ni chia e dok iti dikani warsho le midang te chanchi ni soikha tuna hian klan tona chung thua po ithu soikha alo thleng dik le don atita a chu vele dok holiday ya chuan ai klan tona hi chu adang lamani atita a waita chuan makti deu main doka chu ena eng ani eng thungei soi chu le a hanti a doka chuan Spencer te Carly Bilate warsho le Stilwell te kha chu thinrim wanga thatini tunru ma hi chuan chu tiang ani don lo a hanti a khu chuak lutuk chua in sum ram rama waita pra chuan ku ta hanleka dok tunru ma ka thil ti tum hi thinrim wanga ni lawang mo kan twar na zong zong te hi klan to na wang vekania sin alo ti thunga dok holiday chuan tunru ma hi chuan tumlok na nein thil ti tum ka ti na ni chu tunma kha chuan hetiang ani lo that lova man nge hi tum thin ani kha chu chu itum dan thin ni in ka hria ni ma se tu na mi ero hi chu thai tum sa to do na ni dan po poi salovin twal thai in pe to ni atita a waita pa chuan rang zet hian ka in pe te meu mai alo ti thwaya doka chuan dan anga thili lo ti to zong zong po thei ngila pai bovin tuna hi chuan twali that do nani a han ti zom le a waita po chuan dan po ka ngai twa thei don lo dok in soi moi po ka tum chuang lo phat ka tum bok hek lo ka thil ti tum hi ka hre chiang ani ati ta hlol maya dok holiday ya chuan chuti ni chuan karem ti puina i phut thei lawang ati ta a kaput don thung waita chuan ati tatlata dok holiday ya chuan kong khat chawin rem ka ti theyang ati a waita chuan engkongin mo ati a doka chuan ai klan to na chu keiman ka beizo kang ati ta a chu zong ani theilawang waita pa chuan ala uti thuaya dok holiday ya chuan katan har sat na engma om lawang a han ti le rama waita chuan thianga manai ni to hi alo ti thunga doka chuan ka ti theyang ka ti chuan ka ti theido na ni mai ai ka chumin bei tir ram ro kein that mai ila I that luk thawani ala ti ta chema ma se nang chuan bei love ti in waita pa chu ala tang ve tlata diaw do big lovin dok holiday ya chuan ithil ti tum hi ingai twa a han ti le man chawa a khu ta chiama a chau em awangin a tlutur chu waita pa chuan awa chelangai hiala doka khu chu lo re le ta dewa min thla to ro le white ngai twa ka ngai lo zu ka mamoni a han ti a waita chuan a thla ta a doka chuan idam chan ingai san ber dan chu pen bo san tum tlat chu dam chunga ka kong zo hi izo ve thei chuang lawang dok holiday yai ni lo hi dokata na chotui ber po waita tan chuan thi na tura ni thei tlat an ti le a waita chuan a kor oma marshal batch chu a phi thla a chu chu keng chuak chungin doka hne na chuan varjila chuan dan angin thil ti atuma ma se ram tuilei lovina om to a morgana po indan ang bokin thila ti a ma se ani po thi to a han ti a doka chuan nang chu nung da minila oma chia le thahriat na fim takila nei boka ati a waita chuan a lo pot chat thwaya zalen takin klan to na hi ka om tir thei to lo klan to na khoi hi ka tuma piangin kan ka ra rem lo na om le tlat thin chu chu dan tei vet hi ni
dok klanto na zon mu na mun tur chu ka hria a ka zong mu do na ni nang chu hotela vakir le la ngun takin lo in enkol zo kang che ati a I thu chu ka zom mel lo ani dok holiday ya chuan a lo ti a wai ta chuan dok I hrisel na hi che to e mai I thi hi ka du lo ani midang zong chu thi vek ma se poi ka ti lo I thi ero chu ka phal lo a dok Kovela hian mirin om nang chau hi om karing chu wangin I thi ka rem ti theilo ati tamol mola lodok putar karin om lo zia chu mitin ria tani ma se nang ain kadam rei zo kang tiro le chu ti pa in dok holiday ya chu asakora lon kai ta a Waitar pachuan a marshal batch chu nimbuk zinga pailu mai hi han tum zeta aril ruat thak le thuta ake kor iptea akta zoka ti chuan chimlam panin an sakor chu an tlan tir ta a ni chuan hu chuan ram ching chedeo mai lungkhok rok pui om na hian vatlenga an pialam chu thing mun ani a ral khatla deo mai ha chuan biak in chip chuma cross in tar hi mu theya an kalna chu kong zau lo tak hi ni a kong sira chuan kong dung zui zongin tui kong tura siam lungbang sang fe hi om zui boka tin chumi pia lama chuan lungpui lian tak tak a om treu boka lo om lo thleng tur riat namak takan nei ve awangin an om anuam lo dun hle maya wai ta chuan arim ka hre thei a han tingota doka chuan klanto na rim chu soilo zurim po ka hre thei to lo engtia che tur nge remi ruat to em alo ti a ruat to e ti chawin wai ta chuan a changa doka chuan min hril ve du do nem le min ngai sa hrep po ni se I thu min hril chu ka soi chuak hau lawang alo ti a wai ta chuan min dal tua piang chu kan that zel mai tur ani ang atita a chu chet dan thaber ni ini hria em ni chu ai rem ruat thazok chu I hремia na nge doka chuan alo ti a wai ta chuan I hrebi kem ni alo ti thunga doka chuan ngai ventlak chu nei bik love dole poi love han soi mai tur chu ka hrelo na a irem ruat na aya chezok po hi om ve che kang ma se klan to na chu va be turin min tir mai la ka du ani alati ta fova chuti lai tak chuan doka sakor chu ading phuta ake malam chu borwa ka avor chhauta a chu vele wai ta chuan dok holiday ya chu ava wana kongsi ran tladun ta a doka chu inso na lo turin wai ta chuan humatum shama chuti chungpo in dok holiday ya chu a chaw hle thova ma se na te chiam chu ni lo thoha khak chungina puak ruk chu a phoi chuaka kongsir lui kora chuan reilo te han thuri a wai ta ero chu kora tang chuan a zuang chuaka korkama lungrem shula chuan a phei ta zela lungrem chunglam chungun deuh mai hian a en renga ti chuan a puak ruk chu voi khata met puak ta a lungrem chunglam atang chuan rifle hi a lo tla a reilo te a mi pakhat hi a lo lum thlata nga la doka chuan a tha zong han som khoma kora tang chuan kong thlanga zuang chuaka kong sir le lama tlan liam ta a kong in so koina lai hi wa thlenga chuta tang chuan ava hoi pheya kong sir chaklam lungrem phe na mi pahni bok hi awa mu a akap ta nga la pakhat chu adula wa kap fu a pakhat jok chuan ron kap ve a ron kap fu thel nge a chopa chu a om na nga ya om rei ngam lovin lungrem chi patang chuan a zuang thla a pia nim buk zinga chuan a zuang lut ta da ya doka chuan a puak ruk pahnia phoi chuaka chopa bi ruk na lama chuan atlan phei ve ta a doka hian akut king ni a man thiam wanga puak ruk pahni chu phoi ani lo inti kol rona du wanga phoi mai ani zok puak ruk pahni keng chunga mel ma om na lama han tlan phei chu aro puidon e mai ti thil thuwa ati ve mai ani ani na taka han ngai to chuan anuya zawe hle ani ang a then saka la ala sakatan he thu hi angai to chuak ta nge a waidar patana bein mel mahum a cheu dara puak ruk pahni chelina thi chua pero pakhat chawane ti in rifle voi khata han ri le a nimbukara silai mulo chwa na
azen la khua tang chuan doka chuan avarin ka a voi nia ka nu in chulai mun chu avapan hnaya nimbuk chu avakewa mishing ke hi muta a achian nan ti in voi khata han ka ple a waita omna lama phei ve ta a waita chulung rem chi pa chuan alo dinga an bul vel ram chu alo thira doka chuan midang an la omem avati a waita chuan om to lo heta hian kan sakor kan hnut chhia don nia alo ti a doka chuan mel som lai kal tur kan nei don lo chuan apoi hleinem ati ve maya biak in omna tang so na hlavak lawang waita chuan ati a engpo ni se min huak turin alo chuak thawang doka chuan ati a waita chuan klantona zonga lo chuak hau lawang a hote ron tiranga ama chu mun ral muang china alo om to mayang ati thunga ti chuan kan luman pek tura tia mangamo doka chuan ati a ni e oke korala kan in be tum ang bok kha ni le thawang waita chuan ati a an sakor chu nim tawna munan thlunga waita chuan dok holiday ya hnung chhon zongin a rifle chu a han phoi chuaka doka chuan thoka han lavaka sakor zin sira tang chuan te takte hiala chuaka a chunga whisky tlem chu a lem ta khola ti chuan chu akor chung iptea aka a rifle a phoi ve ta a chua pa chena sa to boka a chaw to hle maya ma se azu ina wang chuan a khu lova tun thleng po in buai lai chuan ala khu ta chuang lawani thuivak lawan kal nu in thingmun kara in lo lang chun va muta a in tamzok chu lunga sakani a kongkhar le tukver te chu in khar veka mishing mu turan ommya lo boka biak in hnung lama chuan thlan tle ma oma chumi hnunga chuan in lian fe hi dinga chumi lam chu fim khur takinan banta a doka chuan re chu re mange in ruak ni om takani a han ti sapa yar za velan kal le nu in wai ta chuan ti hian loading ro ati a kongla ya va in lan ta a chu vele puak ruk voi thum la ya lo ri a wai ta ke bula vai vut chu a khusat sata wai ta chu kong sira azuang lut le thuaya in ruak zong ani hau lo mai a han ti a an va thlir pheya thlan hnung lama tanga silai khulo chuak chu an va muta a doka chuan puak ruka in ka nan chuan hlalu deu mai in ka hria a han ti a waita chuan in ralin na hun klan tonan min pe em ni don alo ti a doka chuan chutiang te chu in zo chi po em ni don ati ve thunga in vapan na tur chungun fe a en nu in waita chuan veilama son nangkal la keiding lama ka kalange ati ta a doka chuan dinglama son kakal zo kange ruang omna in depo so mu ka du alo ti a waita pa po chuan I thu thu le ma se film khur le ang che alo ti ve maya doka chuan nau se ni mo ka bia ki in ti ani mo a han ti ngata ti chuan kun chungin in omna chu apan pheita a ka fu har sa tur ang berin phen tur a zong phei zela voi tam fe chu an ron ka pa ma se an ron kap fu chuang lo dokan voi tam takalo soi to thin angin ana twar hian lok na pakhata nei ve tlata a cher em awangin ka fu har sa em ani biak in malam veilama chuan chek ina oma chumi bula chuan sakori ina oma tin biak in ding lama chuan in patnia om boka biak in hnung le mazona chuan thlan tle ma oma chumi hnunga chuan klantona chen na bangla chu ading ani waita chu chek ina chuan avakala stable akal phei zela stable le tukver te chu lo in kal tlata thlan omna tanga silai ri te chungai thla chungin tukver bula chuan a handinga tukver chu asilai ko minakar hong ta a doka chuan thlan omna chu a thleng to a thlan omna vel chu bangsang lo tak hiana in hung veka chumi hung na chu phen zelin thuiwak lawa han kala ti chuan bang chu alon liama thlan chunga chuan a zuang liam ta a thlan lung chu phenin ngun fe hian han hoi vela tu ma inan ron ka pri lova reivak lo nuwa thlan lung pakhat chu puak rukin avakap ta a thlan lung phe na tang chuan mi pahnih hi an lo dak chuak thwaya
pakhat zawk chuan doka chu a ron hmu a voi khat chia ron kap mana ma se a shoka doka chuan a vaka saka a thian pa ero chu tlum lut le tawata doka nala en reng lai chuan thlan lung sira chuan kut pakhat puak ruk hum hi lo langa doka chu ding chuaka ngun fe a tin hnu in a puak ruk chu met puak ta a puak ruk hum tu chu tre ngal thota doka chu rang zetin atlan pheya thlan lung bula chuan a vadinga engei an le amigo avati a puak ruk po chu aboma khung le ngal maya thlan lung hnung lama lo biru chu a phuzok maya din tumin akut na lam chuan le han benga anati lutuk chu then soka ma se chu ti chung chuan veilama chemte hum chungin dok holiday ya chu ron bo ta thok maya doka chuan a chemte pai chu rang deuh mai na phoi chuaka veilama tle mahan in hera chu pa nun na chu sam takin alak sak ta ngala athi sen kai chu rufaya amigo silai mu hi chuan mananei ve tlat ti pa in klantona te bangla chu panta zela lau nei om lo deuh mai a doka kalta chu stable tuk vera tangin wai ta chuan lo mu a dok idu am lutuk min lo ngak ve ta che tiril ru chungin lung tu ma chara stable chunga chuan a vom lut ta a lung chuan chuat lai chu adeng ribol la chu vele rifle a lo ri ngala wai ta chuan tuk ver chu tlan chungin a kalpela stable kongkhar bula chuan a vadinga theito pin kongkhar chu a pot vaka a in hon vele in chunga chuan a zuang lut ta a sir zong in voi nia in let thoka a thing thi a tukver sira mi pani ding te chu avakap thluta a pakhat zok chu ron in beng kanga wai ta chu ka tumin a rifle chu atin kang ta a ma se wai ta chuan a chaldara vaka saka chu pa chu tluta thlopa chu vele wai ta chu pona atlan chuaka banglalam chu tlan chungina panta a silai rik dana tangkhan ama ron kap tu chu rifle pakhat chawani ti a hria a aki kiaw zong atlan ani awangin ama chu an ron kap fu lawani bangla bathlar do tu ban ma sabera wathlen chuan dok holiday ya chu a thona sa to le a bang hiengi na dinga a thokok kok maya apuak ruk pani chu amal malin amua thun khat ve ve a veilam le dinglam apuak ruk hum ve ve chungin bathlar chu a zo pheita a omna tanga fit som ni vela chuan tukvera tangin rifle mora lo chuaka chu chuan wai ta omna hoi zongin silai mu tam fe phu chuaka ni ti dok holiday ya chuan ava muta a bangla tanga hlavak lo lung bula hian wai ta chu a thing thi a rifle in tukver zon chu a ron kap ta a rifle mor lo lor na chung chi atuk ver biang chu a khem hloka mi pakhat na twar auri hi doka chuan a shengala chumi nuwa thuthleng atanga mihring tla thom po chu chiang takin a zui boka wai ta chu tho thwaya dok holiday ya omna lam ni lo bangla sir le lam bathlara chuan a lon kai ve ta a dok holiday ya chuan rifle an hut chia to a ti chuan ani po chu puak ruk pani keng chungin bathlara chuan a pheita zela wai ta chuan trul om deuh main dok holiday ya chu akutin a ron za pa doka chuan wai ta thu soi tum chu a hretlang ngal mai lova kirle torina du emoti thut thuta ma se in chu kal hwal turina du ani ti a hre chuak ta thuta ti chuan in chu kal hela rifle mor lo chuan tuk ver zon vela khen chuan kongkhar pakhat hiawa mu a kongkhar chu tlo vaka chung lama in hong ta a in chunga chuan mi palian lo oma chuat lai lo omiro chu athi chiang to le a kongkhar kiang lo ding chuan doka chu a mu vele kongkhar chu a honga pona tlan chuak ta ngal da ya adang pani te ero chu doka lam hoi zong in an in hera doka chu an ron kap ta a doka chu amuang lui deuh ngata ma se minaran puak ruk po kap thiam ve lo tan chuan doka chu amuang lui ani ti han riat thei chi rual ani lo chu ti chung chuan doka chu a che reng thowa ti chuan pakhat zok chu a oma vaka pa pakhat chu a dula
pon chuan a kong khar pan phein kot zon chu ava ena pon atlan chuak ta kha chu waita na lo ka phlum man to a in chunga mi te chu an thi vek ani ti a fia hnu in doka chuan pon a chua han tuma ma se a tho cham tatlat maya kong khar biang wan chungin zoi deuh mai hian a ding ta a a chau em awangin dog holiday a chu khu po khu chuak to lova reilo te a kho mu chu a phe zo ta a tho kharsa ti awangin a thing thi noka tleminan tho thale dewa chuta a khu ta chiama chumi hnu chuan thok pa ngai na tho ve ta a ti chuan harsa ti tak chungin a ding chuaka a han hoi vela a puak ruk pahni chu a lo thlau der to a thlau lai po a hriat lo awangin a chaw tak zetani ti po in hriani a puak ruk pahni chu a chara a mu a thun khat le veka a pai thale ta a pona vachuaka waita chu lo om to lova bathlara bok chuan a pheile a tukvera tanga rifle lo lor na mun bok chu a vathleng le ta a chuta tang chuan a han hoi vela a omna ron dep tu in lian ve tak chu a han ena kongkhar bula waita ding chu a mu vele bathlara tang chuan a chuka waita omna lam chu a pan ta a waita pa chuan kongkhar chu a lo vuana a in kalani ome a lo ti a doka chuan ani molang tukvera tanga lui du em a han ti a waita pa chuan du lo kongkhar tang nge hian lu ka tumani a ti a dog holiday ya chuan ni e ke akalin nui chung hian lo ti a dog itan kirle na hunala om I mela diklo tlatin ka sia liami twar lo mo waita chuan a ti a dog holiday ya chuan ka tha e na engma ka nei lo a ti tlata waita chuan ikor chungan ka popani kha lukhum poi hlo to bok a lo ti a dog holiday ya ero chuan ka hlo ti po ka lo she leinem nakina ka char le mayang ikal to ang a lo ti liam maya waita chuan kongkhar chun na zet mai hian a han nama a in hong tamaya min ron veng ro ti pa in chunga lut ta ngala waita valu na chu pindan zau deuh mai hi ni a an malama chuan in chhonga chhouna kailon zau fe a in do chowa kailon sir tua ka chuan pindan danga lu na kongkhar a om ve ve a kailon a chuan von ba na in do chho zui boka waita chu kailon a chuan a lon chho ta a doka chu han lon chho ve do na kailon a chuan pe na han tuma tongpo tong chuak thei talova ti chuan a thu ta noka apuak ruk chu a phoi chuaka chu po chu keng pe lovin akianga chuan a thlau le ta ngal maya waita pala chu engma hre lovin kailona chuan a lon chho zel mai si dog holiday ya chuan a kele kutte po chu rit zo vek to in a hria a atak sapum pui mai chuan borwa ka mamo to ni hian a hria ta din tumina han in beng kang do na ma se chu po chu harsa ati ema wangin sirzong dewina thule ta a khop mu te chu phe zo vek to a in chung te po chu vir deuh moi moi hian a hria a kailona white apelon cholai po chu a han mu phak to lowani alua han thing noka amita khap seka chuti chung po in na khop mu chu la fia ta chuang lova ma se pindan sir le lama chuan thil che ni om tak hi awa mu a ngun deuh hian a han ena lai phir kenga ai klan to na loading chu wa muta a klan to na chuan dog holiday ya chu musit om deuh mai hian a ron nuya doka chuan klan to na chu awa mutak tak ani le amit vai ani po she sang thei to chuang lo amita han khap vak vaka ma se klan to na chu adin na nga ya alading tarenga ai klan to na chuan muang chang fashion hian alai phirin dog holiday ya chu aron tin ta a ma se atin son le a an chaklama white ar panung jang zon chu atin le ta zoka harsa ti tak chungin doka chuan apuak ruk pakhat chu phoi chu a han tuma ma se dap po dap fu thei to lo zu chu a phor chuaka aw vak hi han tuma ma se a o chuak zo to lo aril role atha zong zong mangin zu chu a han lek ka nga chuat la ya chuan a pai ta a ke ri po she ngala lai phir ka ri le puak ruk ri a she le a ta chuan chu ta tang chuan engma she zui ta lova
Waiter papo khana rifle a keng to bik lova ke ri chu a hriat vele kailon von ban le lam chu a bo pheiroka chuti lai tak chuan klan to na chuan a ron kap ta ngala waita bo na zone kailon von ban le lam chu silai mu chuan a ron pera waita po chu mun ni la ya ron fu a ma se anavak lova atluk pa khan waita chuan apuak ruka phoi ve to a klan to na chu azuk kap ve nge ya ma se man mo lua ta wangin azuk kap fu bik lo ai klan to na chu kailon hnuaya tol luta abo ta da ya waita chuan apuak ruk chu a ul honga mulia la in hong ti a hriatin apai thale ta ngala kailona chuan atlan chuaka dok holiday ya chu azuk en zoka athi to ninge in a hria a atlan pel thuaya klan to na chau chu angai twa ta a kailon to pa chuan azuk dinga a han hoi vela klan to na chu mu thein a lo om to lova kailon hnuaya kongkhara chuan a luta pindan veilama chuan kongkhar dang hi a lo om le a unaw te pahni Virgil le Morgan a tor na te doka twar na te chu a han ngai to in ai klan to na a huat na chu minute tinin a zwal zela avelam kongkhara chuan a luta pindan pahni la ya pel nu in pon kho enga a chuak ta a atira an chuan kai na bathlar sei puya kha na valon kai le a dok holiday ya lu na kongkhar kha va thleng le a achunga alut ve ta a chuti la ya wai ta thin urwak vel chu keipuina sa se tura han ve vel hi a ang thei lek lek ome pindan chunga ruang pathum te chu thovinan lo bom tan to a ruang chu akal pela bathlar le lama chuak le ta a bathlara dingina han hoi vela ai klan to na chu khoya nge kalta kang le check ina nge stable nge biak ina emni zok waita chu bathlar chim lama chuan film khur dewina pheile ta a klan to na bi ruk theina om nia a hria ta piang chu ngun takina thlek phei zela chuti lai chuan bathlar to patangin klan to na chu aron in lan ta a aking ni in lai phira kenga waita chu aron tin ngala ma se azam hle ani ti chu ral khata tang po in waita chuan a vashe theya ti chuan zoi zoi na pan phei ta zela waita chu anui ta a chuti lai anui mel chu adam chunga mel chiat ber lai alani hial ome athin rim ziate khongai na anei to lo ziate limna thalo tak maya lim ziate chu a mela chuan lo lang chuak vekani chuti chung chuan ai klan to na chu apan phei zela klan to na la chu chet po che son ngam to lovin adin ngai na ding reng boka waita chu puak ruk phoi tum om po ina lang lova ma se ai klan to na chuan alai phir ken chutle mina han ti che a chuta zong me pwa tum to ani ti waita chuan a sheta a hemi tuma waita pa puak ruk han phoi ta hi adam chunga a phoi ran ber tumalani klan to nan lai phira me pwa ma in waita chuan apuak ruka phoi ta a me pwa vele klan to na chu pen thum lai tol kir dora makti om tak mel pu chung hian alai phir chu a met puak ve a ma se tummu malpo nei lava met puak ani boka bathlar bang chu a han kap fu ta chawa chuta avir noka a opta ropa atluk zong in alai phir chu abana atau vaka alai phir chu a el bunna la ya abung ta a klan to na po chu chhuat la ya chuan natwari na vial tangol ngola waita chu klan to na bula chuan a vadinga klan to na chu zim fe hian a ron menga waita chu a ron mela a chil thiat la zoi zoya a shrok chu a ribor bor boka waita chuan a dula voi ni a han kap le a apuak ruk chu a kap ruak ta a muruka han thun le ngata chu chu mun le muna klan to na lu ka na na mangral le ta thaka apuak ruka han ka ruwa le meu chuan klan to na lu chuan mihring lu po ang to lawani ti chuan apuak ruk mu thun le a dokalama pheita a dok holiday ya chu lo thu thei to a kuntlat chungin a lo khu bor bora tlema khu re lai chuan a lo dak chuaka waita chu a hmu vele a top ta emni a lo ti a waita chu dok holiday ya kyanga chuan a va thing thia a top ta klan to na khan khoila ya nge ka che a han ti a
doka chuan min kap fu lo to kuta twar nge ka ni po ka hre chia to lo mi ngai dan trom pui ve thin chu ni ila ati lai mekin wai ta chuan engtin mo alo ti thwa ya pathian kuta twar ka ni ka ti ve nge yang doka chuan ati a wai ta chu a tho hwa ya tiro ka hrai ho to ang che ati ta a dok holiday ya chuan kalakal theiri lo apoi ngot mai alo ti a kin lutuk takini churin omvak lo boka kapom mayang che wai ta chuan han ti le a wai doka chuan ti a enge ni ta wai ta chuan ti thwa ya dok holiday ya chuan all sambe sakhai sia em ati a sia e zo na mak takani in ka sia engwangin nge min zo chule wai ta chuan ati a dok holiday ya chuan ani sibon barn sakhai sia em ati le ta zela she om te e round rock muna tunma kum thum ralta a khanan ka plumani kha wai ta chuan ati a sembe sale ho te chu dok holiday ya thian te pon ni si lova an minga han soi chu awang chuan dok holiday ya chu aril ru buai tan to ni in wai ta chuan ring ta hiala ban sakha thi nu in athlan lunga sambe sa thian ti in an zia ka kha thu kha ka ngai san jong takani fo thin doka chuan han ti le daya wai ta chuan amoi bok viawalom alo ti ve ngota doka chuan voina khan ka in ngai tua ve a ka thi nuwa nangila dama ka thlan lunga thuzia turan zo che chuan khatiang deuh khan ziak ve mai la ka du ngot mai ti pa in wai ta chungun deuh hian han ena chuta miswal twal tha ching gambler le thatna nei mia lo ke ming le ming hi zia dun poi ti lo chuan han ti le a wai ta chuan poi ti chu soi lo I ming hi ka chuang ngot zo kang ma se la thi don hleinem dok alo ti thwa ya Caesar po kha la thi bi hleinem amu hil rei dewani chau zok ti pa in dok holiday ya chu thauta a chuta khamo ka tong rei tok phot chuan ka ding le theyang ti ka hresa re ngani khaile ikal to ang ka kalsan theilo tur in be na kala mungai lo atia kongkhar lama panta a kongkhar bula chuan han petek deu hleka ma se kalpa ngai na kal le theita thwaya chuta ka rifle le ka lukhum zona ngai ti chungin pona achuak ta a klan to na ruang bula chuan reilo te avadinga e heu ka thiana chu achena sa hle mai mo ngau rwal zinga rau rau chuan ai klan to na hi a mel thapol takani thin vei nen a han ti sapa waita par chu ti bi veida na damdoi in kota sakora tangina chuka a sakora thlun that lai chuan damdoi in kongkhar chu aron in honga doctor pakhathi alo chuaka doctor chu mu vele waita chuan vapan hnaya enge an ti ina zota doctor chuan ana hle ti chawina changa damle tum o mina langem waita chuan ati thwaya doctor chuan teulo mai thia tum lui tlata adu angina thirang talo zo kani atia waita chuan athi do nemni ati ta zela doctor chuan athi sen hi engin nge pam ka hre phak to lo achua pa chezo vek to a enghuna po thi mai thei turani ati ta a ani takchu theitop chwa in ngun takin lo enkol sha mangche waita chuan han ti le a doctor chuan chu ka ti dan kum khwani ati tanghuta waita chuan chu ka hria ta wanga I hne na ron hruai kani I hwa tho soi ka tum love ati ta thwaya doctor po chuan ka ho leinem alo ti ve thwaya waita chuan dok holiday ya pindan chu awathenga achunga lut nga la dok holiday ya chu pindan hnung lam bathlara tolai thu thlenga hian alo thua komolina in tuam tlata athok dan po chu thahle hian langa akianga chuan dokana oma dokan chunga chuan tuida na le nowa in hunga waita chuan tukver chu apan pheya doka enkol tu chuan chhuat alo not meka waita chu amu vele rang takin po na chuak ta ngala doka chumuang changin ron le hoya waita ni tia hria chuan anui saka idam molo dok putar kalo thadeu to lo chu poi ka tingot mai kuna chi bai han buk che po ka chak te lul nen tukin chu ka tha tho lo riau alo ti a ain kol tu che doctor thui oi thin lova
apoi ngot mai oi la zong kunin chi bai po chumi han buk thei tur wai ta chuan a ti a doka chuan a dara chin a ka kum sang lai ral to a Georgia khwa akanu thu khalo oi ta ila a thatur a han ti a an ngoi le wanga chuta white Tombstone ai kir le donim atita a don om te e white chuan a lo ti maya thu tak zet hian dok holiday ya chuan white tun tum hi chu dot min hril su thu dik ngei hriat ka donia atita tlata white chuan ka kir le don a han ti non le a Waida chuan thu dika soinia hriata wangin doka ha chu adam huaya thutlenga chuan lung oi takinan thu tha a chu katan hriata trulani ithil ti kha adikani ti hriat ka duani ithil ti kha adikani ti hriat nu po in ngai la ole theyani ti po hriat ka du bok atita a reife chung chu an ngoi dun wanga aril ruathil omatam ema wangle she omati ema wangin waita chuan soitor po she lawani atopa zong doka chu a han khu khara katan thil pakhat min ti sakle theyang ti in waita chu zota a waita chuan a lua buringota a thian pa kut chu a han merwaka kongkhar lampani nakalta a pona chwa don tre pin doka chuan a ron ko le a le lampo hoi ngam to lovin waita chu ding chot ringota dam takin le lo dok putar dok holiday ya chuan a ti a dam takin le dok ti pa in waitar pa chu a chuak ta a waitar pa chua nu chuan chelo lekin dok holiday ya chu a thu renga a komol sin fem chu a zuta reife nuwa men pa ngai na lo meng le theita a khomu po chu a lo fia le ta a lungleng takin damdoi in pia tlang chi pavur om khom luk te chu a clear vonga a omna bulvel te chu a re rui maya vai vut mu tur pakhat ma om lova thom sia tur po om hek lo ni te po chuan lumna anga lo hlea a omna mun chuan doka du thua sam lo hle ani waita pa chuan damdoi in kota asakor thlun na hrui chu a phela athil ti lai po chu ngai tua hlek lovin asakor zin chu a han endika sakora chuan alon kai ta a sakora lon kai lai chu doctor chuan alo thli ringa waita kianga chuan alo kala chanchin hril turin Tombstone khwa a mu theini omangem ti in a ron zota waita chuan doctor thuzo chu a chang ngal mai lova reife in ngai tua nu chawin om lawang Tombstone ko om don lo ti in a chang ta a doctor chuan chuti khoya ngei omang ti na zot le a waita chuan kalaron hria tir mayang che henglai ram hi chwa san katumani ati a waita chuan a puak ruk pai na kong shen chu a phela a puak ruk chopin a sakor zin sira ipa chuan a thun ta daya makti fe hian doctor chuan na tho turan pe che a han ti zeta ma se min ngai dam ro I chanchin hriat ka chak hrim wang ani lo ve ti in ngai damadil le ta thuaya waita chuan engtika ma lo men kani le to ngai lovang kata na thiang ve to lo chu ba ka atia angoi ta daya asakor chu pothera ka thian thaber ka chan ta a han ti le a bathara chuan ama enkol tu attendant le dok holiday ya chuan lekha an deng du na pani chawa lekha in den chu thil nuam lo tak ni ma se den lo ai chuan a zia om hretani attendant chuan poisa handa khama ma se anin khel lai chu dok holiday ya chuan lo ngai sak meu to lova amit sirin waita sakor chung chuang chu awa mu a aril ruha chuan ana po a thei ngil tir hiala akyanga chu ala a zu chu lem thum la ya han lem le a khu ta chiam maya akam sira thi sen lo chuak chu romolina han shu hula izu lei chu wa han tui lo kher em ti pa in poisa chu handa kham ve a attendant chuan a lekha ken lai chu phara king pathum ka nei a han ti a chak zok ngei don ni ina in nga ya ma se do ka chuan a lekha den chu han phar ve a min ngai dam te mal pathum ka nei tlat mai ti pa in do ka na poisa chu a hui zo ta veka
ti chuan aril ruat thil dang om ve zong zong chu thei ngil tumin zu chu a han in le a na sa fe a khu zo nu in le khaden chu a sem le ta zela atop ta ngai thatu zong zong chunga lom thu ka soya thon thu dang min lo ngai thak sak zel turin ka nge na cheu